Helai hi Tipaimuk road kha la ni vek a Bangla kawng kha eh khaw ruh lian lampang tun hmain hei pu chhungah pawh hian a lo hmu thin a ih Burma tep zuar te ih sakawr kai te aw sumdawng khi ih Myanmar lampang atanga rawn sumdawng te ho kha an kal thin a ni helai kawngah hian chuan lung sum tui an ti a hei helaiah hian helaiah hian tui tui a awm a a lang hlei thei lo hei le eh tian an an in tawh vak ngai lo a chuvang chuan eng nge a hmun te pawh a lo hnim in a lo bawh nasa tawh a a lang chiang lutuk tawh lo va ih aw helai tun hma chuan khilai hi a la ngaw. Leh zual a he tha lai pawn a fai aw helai vel te hi fai tha chuan helai hian tui tha lai pawn a awm thin a tui helam pang kal ho in an in thin a an kal pah thin a ni helai vela tui in pha ho chu an upa ve tawh hlawm ngawt ang chuan ih lungsumpui ah lungsumtui a ni hei hi lungsumpui ka ti ve chiah umm. A lang chiang lutuk lo a thlalak pangai kan la tho vang aw mister a awm leh ta a lum khawp mai mahse ruah sur ai chuan kan duh zawk drone te a khalh thei a kan lak hman loh chu le bawk leh rawh le a va nuam awm ve an bawk leh teh a lo bawk a helai hian. Tunah hian Lalruanga tui thuh ruk lam kan pan dawn a hei kan hmaah hian chawlhfilh tlang lo lang a mahse chhum in bawh nasa khawp mai a Khanpui khaw ruh lian lailak lang phei vek a chuan saw saw tui tui khawhthla saw kan hmu thei maw tui khawhthla tih aw kawr tui tamna deuh hlek saw sawmi zawn velah saw kan tlan phei char char a chuan filkawl kan kal dawn khan. Chuan hei hetah hian tual bung te pawh kha a lang a, filkawlh te hi chu hei khi chhum in a bawh hneh khawp mai a sang ve ang reng a tlang hi. Chuan hei hetah hian mual mam lam te a lo lang a sesawng te saw ti lamah sawn thing sul lam te a niang a ihh lunglen thlak khawp mai saw te mi saw eng nge ni ang aw khum tung te a ni phat awk em awm le aw a bak tawng. Saitual maw? Saitual chu mahse a leh liam a ni dawn a lang lo ang. Aw Mister hian hei map nen Google map nen bei nasa khawp mai e a 3D ten a D lo ten a en a ni. Mister hi tui hal a a nuam thin e. Helamah hian kan chhuk thla dawn a ni. Pu chhunga'n min hruai a lawmawm khawp mai vawiin chu. Kan kal ang nuam dawn e. Tunah hian kan pan thla tawh dawn a Lalruanga tui thuh ruk chu chuan saw sawtah sawn tuirial lui a lang thei a tlem a zawng sawmi chhak deuh lawkah sawn tuirini lei hman deuha chim ta kha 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 a awm a ni anih chuan hei hemi mual thlang deuh lawk hi ni mai a kawngpui awmna kha chu rawn ti lang ve hrim hrim a ni. Chuan eh Mister Hriata pawh khu GoPro Max hmang nasa khawp mai. GoPro Max chiah a nei a tunlai chu a Hero 8 kha LCD chhia a siam tir buai peih lo a tlawm deuhin a hralh a tunah ka la nei thei lo a tia dang GoPro Max chauh khu nei a bei kual nasa a ni GoPro Max hmangin. Lunglen thlak khawp mai. Helai hi kawng hlui a ni a hei tlem a la hriat theih a tun hmaah Bangla kawng chu a ni a he khaw ruh lian Bangla lampang panna Tipaimuk lampang te kalna bawk kha a ni hei hi maw tichuan rawn ti lang ve hrim hrim a ni tihian a kawng hlui he helai velah chuan aw tun hma chuan kal hnak hnak awm si a hei helai helai lungah te hian an han chawl hahdam ang a kan pi pu te eee helai vel te pawh hi a rem khawp mai aw hei pu chhunga chho va ti hian an lo chho thin ang a khawlai nge chuan a tui thu ruk chu e aw. Helai a phei zel ni maw kawng hi tawh a la hriat ve ruak ruak a nih hi a la awm ve ruak mai hei eheu helam pawh chu kham reuh ve mister ente lung hi lian nih hi helai hi I mean nia khawi atang nge thlir dawn ni pu chhungah hian khalai velah khan mi e khalai khan maw. E, khaia. Lungpui chungah khian lo ni. Nia. Hei khitah hian pu chhungah lo chho daih a khit atang khian. An phei leh ang. A hriat a nen. Heng vlog chhawk char char mai a nuam khawp mai. Tawng char char. A hmun thlen tawh chuan maw sial dawn e. Tunah hian hei kan awm mek a Lalruanga tui thu ruk ah chuan helai hi lungpui lian deuh kha a ni a chuan hei hetah hian a tui thuh ruk kha chu aaa thuk ru tak a ni zuk luh thlak viau te dang a ni mai chuan eng hmuh theih aw khalai kha a ni chuan ih thalai pawn a kang lova tia danglam ve khawp mai lungpui kha a ni mai a chuan hei. Hei te pawh hi lo awm sa a, a tui thalna ti hian a nu ih hnah thel vel a tam tawh aw ih enge thing zung nen a nu deuh hlek a intlak chuang lo va tun hma chuan fai thin a a chhan chu an in nasa a an thal ve thin a mahse tunah chuan hei kawng kawng te a awm tawh lo va chuvang chuan ih. A lun tawh vak lova a bal a bal tawh a ni chu chu ka rawn ti lang ve hrim hrim hei thlang lampang chu tih sual hlauh chuan a thlang lampang chu hei tian sang khawp mai fit sawmruk te chu ni ve mai lo maw thlang lampang khu aw leh lampang pawh hi ni vek a hei ti hian hetah hian a liam thla thei a hei lung saphu te pawh ang alawm eh aw aw lungkhawdur aw Mister nuam em umm a rawn en ve sin rawh chuan hei he lampang hi nause lam atanga rawn chhuk thla a ni a chuan hetian a phei a hetian kawng a kual a hetah hetah tian tuirial lampang a pawh a ni tuirial lui lam kawng a la hriat deuh a hei helai velah te hian han thu ila tun hma in hei mitthla ah pawh hian kan pi pu te hmel lang enge an mitthla an sul hnu a lang ruak ruak mai a lawm hei helai velah hian tian an kal ve bauh bauh thin awm sia kawng hlui lutuk tawh a ni helai hi. Tawp chin a ni ta a a huh mai ang a tui ting chin chu chi ni ta khap chin ang khap khat khap hnih khap thum leh zunga fit thum fit thum bawr vel chu ni thuk khawp mai. A pipe hi a hmawlh hi kan dah lut dawn em? Dah lut ang aw. Hei kha tui khan la chhin teh la chhuak chhin teh. Tui kha rawn thai chhuak reh reh teh. A fim khawp a ti leh reng. Ti leh ang vek khat. Ti leh rawh. Kala char char. Mai. Mr. Aw. Fim khawp. An te ti hui la. Ta lang aw. Reng fim tawh tak. Aw so lamah power siam tu tur. A vawt ta leh leh khawp mai. Chuk tha zawng ania kan kan rei lo em alawm. Tunah hian kan haw tawh dawn a, he lampang hian Lalruanga tui thuh ruk kha a ni a, hei helaiah hian tun hma chuan khi khilai hmawngkung hmawngkung khi a awm ngai lo va, ih a hlawm thei khawp mai an ti heti hian an invuan a ti hian an zuk thal thin ni awm a, tunah chuan hei hmawngkung hi lian tawh a ti hian awlsam deuhin a zuh rah theih tawh a, a hlawm thin lutuk a tia pu chhungah hian khuanu siam tui thuh ruk tha tak mai kha khuanu bawkin a siam a a kal a nawm theih nan a step mawngkung hmangin a lo siam a ni lawmawm khawp mai helai velah hian savawm a tam khawp mai a tia buk chhungah hian savawm hnu hma pawh chhakah lawk hian ka hmu tia min lo hrilh lem lo a mahse hei a zawl a lo zawl ni tawh engte a nih hi a nawm reuh hi a camp theih dawn a nih hi umm eng chho ta hi tah an chho dawn a ni ling road lampang pan leh in chuan hei hian tia phei char char chuan tian a kawng hnu hma hi zawh char char ila chuan khutah tuirial lampang tuirial lui kan na tur a zuk pawh thei a ni aw tiang kan chho dawn a ni. Kawngpui an thleng chho leh ta saw saw lamah chuan ah ngawrh bak tawng lampang aw lampang chu sur a ni sur nasa khawp mai umm kan a sur hmain kan chho ngai a rawn phei khawi lam atangin a rawn kal tlangpui ruah hi e ti saw kan awm tuna kan hawi lampang saw maw aw e a nih chuan thleng hman tur a ngai ang chhoh ring a ni tawh a chuan. Khuta mi kawng khu bambuling road kha a ni a muthi ram a ni tawh a chuan tui pawl tui pawl lui chu hu khuta mi khu a ni a tui a pawl thin nge a ni hu khutah khuan a lo awm a khu khumi lehlam pang zel khu muthi ram a ni a chuan kan hma lampang hi chu mahse sesawng a ni ve leh thung a tuirial ah a inthen tihna a mi umm sesawng ram nen hian tuirial ah an inthen a. Chuan saw kan hma zawn ami chalfil leh tlang dung kha chuan chinah kan sawi thuak thuak tawh a, chuan hei het tunah hian thlamah kan lut chho va, khulai khu kan liam thlakna kha a ni a helai kawng kawi laiah hian hetah drone in Lalruanga tui thuh rukna awm lai vel kha lak kan tum chhin dawn a ni, kan kal thui ve tho mai a. a chhuk chho ve deuh a bakah a pik lutuk a hmunah khan drone kan khalh thei lova heta hei pu chhung a awm a aa hriata pawh lunglen hmel khawp mai a lum a tia hei in phelh tuau mai umm. Tunah hian Mizo Compass neitupa Mister Hriata Bawngkawn a room ah kan lut dawn a, hei a bawn khawp mai a, Mizoram ah chuan adventure room ah chuan pui ber pawl ni mai thei a, khi khilaiah khian a chhakah khian t-shirt vel bulah khian lawng a dah thin a mahse Sairang lamah ih an lei chhawn sak daih a chuanin hriat te hi hei helaiah hian chawimawina tih te pawh a awm a Zotrack a OB nih thinna vel a nia chuan a hnuaiah hian assistant secretary a nia tunah hian Bawngkawn branch ah hian fel khawp mai a chuan hei hetah pawh Holy Bible chhiar chhuak tih te pawh a nia Bawngkawn K3P Bawngkawn Shalom branch ah hian enge tunah hian committee member a ni bawk a chuan hei hei chu bawngkawn branch yma aw OB te a ni hei chu aw eh OB ah hian naupang ber mai thei a ni i naupang ber em aw naupang ber ang ka ring tlat chuan eh OB tawh ah maw eh OB tawh ah a la naupang ber a ni record siam tlat mai tunah. Chuan hei hi a in an edit kualna kha a ni a maw Mister Hriata'n Mizo Compass channel a rawn edit thinna kha a ni hei hi hei ngei mai hi chuan hei a drone pawh dah nasa khawp mai a hei a drone hi ah a elo kha tha vak lo a tawrh a gimbal kha leh a connect na kha bawn tawh vak lo a mahse siam leh mek a aw chuan ih. Helai hian eng eng nge neih aw zo track tih te pawh a awm a hei eh lunglen thlak thin khawp mai. Hei Jumar hi kan pawt chhiat a ni. Hei Jumar hi pawh chhiat maw? Engah nge in pawh chhiat? Eh hello i suspension drivers tur kan pawt ang aw. Eh chuan chumi kan pawhna chuanin a lek zawngin an pawt a chuanin eh suspension drivers a tu zip line kan tih ang chi kha kan pawh mar na khan Jumar kan fit ta maw mahse tun tun hnuai chuanin Rescue center kan hmang tawh ta a tahan zoomer kan hmang a a he zawngin kan pawt a tilai hian a rawn dawk zawk a clip kha a chhe vek a load kha sang lutuk ang aw a load a load ai tam kan pawt a ni chu deuh ber a a souvenir ah a hawn a souvenir ah te an hawn ta pawt chhe hmasa ber a ni mai lo maw nia zoomer han pawh chhiat chu tawrh a pui khawp mai khilai mi khi enge hetlai eng hi chu Uzohma Everest a chhip a lung lak kha khawm e Eh hei aw hei hi a eng hi ih a lungte khi Mount Everest chhip a lung maw lung kha a ni a chuan a eng nge hei hi fim pah zawk hi Fangfar tui Shillong Kremawng luh aw Kremawng luh kha ih mi khawvelah khan inzar ang nge ni kha aw khawvela eh ih puk thuk ber khawvela palina umm a ni tawh lo maithei a kal lai chuan palina a ni thin a khawvelah thuk berah. Chuta fangfar tui chu ni hei hi chuan hei eh butane gas a eng nge a aw a sili a gas cylinder tawh hei a cylinder kha nia aw a kha kha nia chuan eng nge kan en leh ang aw helai velah chuan eh hei top of the world tih te pawh a awm a eh hei adventure vek a ni helai vel hi chu maw. Ngaihnawm thei nia helai vel hi chu. Aw hei Darjeeling atanga lak a ni a chuan hei hetah hian a tlang hming te pawh a inziak vek a a meter zat nen maw chuan hei hi Everest ih hnaih hnaih ho aw umm Darjeeling atanga hawn a nia chuan hei sana hi Sunto hi a bun nasa khawp mai a pathum Pahnih bun chhe tawh a ni maw? Pahnih. A tha vek a mahse enge a strap vel kha mi. A software update te ngai maw? Um a software update te ngai hei bun tawh lo a hei pathum chu nei a sun tawh hi a uar thin khawp mai. Tunah hi chuan Casio maw? Casio a bun ri ni. Chuan hei wall hi hen awm a awm a bawn khawp mai a thawh vel leh lawn nghal tawp thei ni. Aw hei rei tawh engti kum a i siam nge kha sanghnih 40 vela a siam a ni tawh a ni aw hei helai aw lockdown lain a lawn thin a hei helai te pawh hian mei a tuah hluai tawh a ni aw hetah te hian aw status vel kha kan hmu thin a a inkhai a helai in lawng te kha pui thin khawp mai Mizorama room adventure ber a ni thei mai thei a ni. Maw bike hung a bawn dawn nia bike han hung tel la chuan khi khilai mi khi min lo sawi fiah lawk t-shirt khi pakhat zawk a pawl khi a pawl zawk khi sang ni India khan IFSC Climbing World Cup kha thum hnih an thleng a, 2016 17. A pawl zawk hi 17 mi nia chuan tikhian khi ka hat char char chuan climbers world climber ho kha takhin ka sign tir thin a thla lak pui pah khan. Chuan a var zawk hi 60 ania. Sharma Kaul te chuan Sona Kokzi tih te YouTube ah khan en ula an chanchin chu awm ang a. Chuan Rupsam Gilmanov tih te chuan Sean McCall ah min American Ninja Warrior ami tiang te leh tunge hmeichhe tam mai Japanese hmeichhe lar ho kha chu kha ka lakpui deuh vek an vai kha maw chuan sap ho kha an awm ve nual bawk a mahse tia khi khawlai nge han tih chat chat khi chu ka hre tawh lo chuan dah mai mai ah chuan tikhian ka khai vel mai mai ni khi a bal tawh khawp mai. Hlu khawp mai chu khitah khian aw climber tha tak tak ho hming a lo sign tir thlap mai a nachang a hre thei khawp mai midang in sign tir ve em chutah chuan Mizo ah eh Mizo pahnih chiah an kal a aw U Zohma nen an kal a nih chu Mount Everest Mizo zinga lawn hmasa ber U Zohma nen an zuk kal a chuan hei chu milo hawn la helai hian bawn lutuk a hei helai hi ala aw helai hi a thian thenkhat hian an ngam tlak hrim hrim a hriat a hi mi thil phal tak a ni bawk si a an lo la zo deuh tawh a then te phei hi chu a tam a la tam tho nain tun hma pha tawh lutuk lo a ni ti tawh mai ang chu chu kan hrethiam aw an carabiner te pawh hi ka lo hawh lawk an tia an nei tlang zel a chuanin helai hian ehh Q_R_T a helmet a ni a chuan a lai hi nge Simon maw hei chu nangma personal ami ah petzl nen maw aw petzl a awm bawk a eh nei tha khawp mai ih hemi carabiner vel hi chu kan sawi fiah chuang lo ang a eng eng nge kan en leh ang aw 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 camp tih vel aw chuan eng nge danglam deuh hlek. Guitar pania bak hi chu danglam vak engmah ka nei lutuk lo tiang a ilo hi ni mai bag tih vel hi ni mai bag te ania aw chem a awm bawk a aw chuan trekking pole a awm bawk a laklawh thil deuh deuh a aw min rawn dil a maw tiang changin birthday present ah mi aw birthday present ah te a lo pe a chuan helai hian sleeping bag a ni maw sleeping bag helai hian a awm a umm bag helai mi hi hawn lo nge mi enge awmzia hei bag thar la hman loh te a nei a chuan waterproof helai kha a hnuai mi hi ni em waterproof ho khat rawh aw bag a nei a chuan hei helai hian ih hrui tlem a zawng umm a hlui tawh ho kha ania tawh hmel tang huan an rei tawh tih hriat ah chuan aw bag pawh a nei tha khawp mai hei helam pangah pawh hian adventure a ni hei hi. Amah hi emergency ni nghal tawp mai ni hei helai helai emergency ni tawp pui lutuk enge Mizo Mizo ah hian Mizoram ah India khan chah tur awm lo a chuan UK ah ka thianpa British Army kha a awm a chu chu ka chah vang vang a hei hi tha khawp mai tian entirna ka han ban phak loh khan entirna kham eh Climbing ah khan ban phak loh khan tiang han thun ta a kaw lai khan chuan helam pangah a loop ah hian kan ke inhrena khan ta tiang an pawt a chuan hei a let ve thei loh ta hei hian tian a chilh ta tlat ta chuan a hma zawng chiah khan a kal thei ta maw a tha khawp mai hei hi he pencil connect an tia a to lo a to chu mahse India hi aw hmang hmang vak khan awm lo a englo vel climbing world cup ah khan ka hmu fuh a kha kha ka google a. Chu chu ka hmuh chu ni ka awt em a ka chah vel mai mai tha ve reuh maw engni ang tan. Eh kan hriat belh zel GoPro hian thim deuh hlek a helai tak hi chu chuan helai hei hei chu eh sleeping mat ami aw hei chu mat pangai enge kha kha hei hi dish tawk an tia hei thil tehna ania laser laser te thil va tehna kha ni maw chu chu mahse mahni khan maite ah khan Tui lut zeuh a chhe daih. Tui lut zeuh a ti ila a battery kha i kan battery phawi lo khan ka lo dah char char a maw. Chuan mai te kan kal kha in a rawn battery ka thlak kha battery tha hmu chi kha a chhe nghal em maw. Aw eh aw tui a lo lut deuh a mai te puk thuk tak mai aw ah khan an kal tha leh a a channel ah pawh khan a awm a lo en ula ih. Mizo Compass tih kha han chhu tawp mai ula lo lang tuar mai ang adventure te eng eng emaw hi tah kual a ni pawh hi umm chuan hei IFSC Climbing World Cup tih maw thingpui te kan in zo chiah a hei tui khawp mai a chhangthawp hi Puma awma te siam a ni a tui khawp mai hei hetah hian chocolate deuh te a an kai deuh nge ni sial tak a ni chuan hei hei hi pui khawp mai a umm Arnold ta kha a ni ti mai ang hei helaiah hian ah hetah hian alu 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 hi pathum a nei a thlak kual char char thei a hei hi chu an kah hek tawh lu a ni a hei hi alu pangai a nia chuan helaiah hian tarmit a vuah lai a ni bawk a chuan helaiah hian hriat han ti lawk teh please ho te lawn lawk teh helai hian helai helai ho te ho te umm volume hold maw aw eng nge danglamna a vawn a vuai thlak vang mi aw aw pinch hold aw hei hei volume hold a nia a vawn harsa pawl a niam pinch hold aiin a har em aw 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 tihian aw lawn vak ngai tawh lo a umm umm a tlem te tikhan lawn lai chhe te lang ve kha tha vel awm umm aw ti vel kha a pawi lo a pawi lo thank you thank you. Chuan khi khi laia a eng ang khi chu a tawp a ben tur lai te zel khat erawh a tawp ang kha zel khat erawh khi laia aw bouldering aw fit 15 ai sang lo maw aw international standard ah chuan hetiang hi bouldering wall an tih ah khan a sang ber pawh fit 15 aia sang lo tur a nia ih a hnuaiah khan a dup kha a awm mai a tawrh chuan aw mat a tlak tawp kha a nia ih. Aw awmzia chu hei bouldering chu hei eng nge hrui kha ngai ve lo ta thlen chin chin kha hei tian feet 15 ai sang lo tih khan ta mat pha tlak tawp khan ta chuan a point system ah chuan hei tian lead te ang khan a hold mal mal kha point a pu ve lo ta chuan hetlai zone helai zone a ni ta top kha a awm ta a ni entir nan helai zone an thlen khan point an hmu chauh ta a hetlai an attempt dan leh tem hnem leh hnem loh ah khan a pawimawh a chuan mahse vawikhatna khilai top an thlen chuan aw khilai khilai hetlai top an thlen entir a khilaiah khian a tawp khi pahnih in thleng chhuak ta se pakhat zawkin heti laia thlen khan vawikhat tla ta se vawikhat tla tla ta zawk kha a chak lo zawk rawn chhuak ve ve pahnih awm ta se pakhatin a vawihnih try na a vawikhat try na tilai thleng hi thleng ta se a vawihnih try na a lawn chhuak ta a ni pakhat a rawn lawn ve leh a. Awi khatna a lawn chhuak ta, mahse hetlai vawi hnih try vawi tlai tang vawi khat hlat pa kha a chak lo zawk khatiang khan a system a chu maw awm dan chu chuan a lawn chung chung kha minute li chhungin an duh zat zat an lawn chhuah chu chu aw minute li chhung khan an duh zat zat an attempt thei an lawn chhuah hma chuan try thei chuan khami minute li chhunga an lawn chhuah hman loh chuan an attempt zat atang khan midang nen khan lawn chhuak lo vek ta se heti lai an attempt na zat atang khanin result an siam thin. Aw kan hriat belh leh ta. Hriat te nen hian an ni kha route setter course an ni ta keini kha judge course kan kal ta. Kha kha inti kum nge? Umm Sangti 14 vel aw Sangti 14 vel kha kan kal ho a khutah ih Y high ah khan kan va neih khawp mai a SYS atangin min duhsak a ih tlem te enge a course ah kha ih common lo a nia tun hnuah hian a la Awm leh miah lo tawrh Mizoramah chuan a la awm leh miah lo a kha course kha ih kan van neih khawp mai a Sir Moses te zarah kan ti ve thei a chuan ih an ni hi chu route setter a ni a route setter chu hemi tiang a kalna a route lo set tu kha a ni ta a chuan keimahni kha chu ih a lawn ho lo en dik tu tur atan khan tikhan min ti ve leh a ih kan awm ve leh a. Ih khami course kha chi hnih khan awk kal a, hriat te ho hi an lawn ṭiah ṭiah keini kan lo en dik vel a tikhan kan ti kual vel a ni. Kan hlim thei khawp mai a, KTP General Conference Khawzawl a a awm tum kha nia, ka haw chiah a a tuk a ka kal nghal a Pedaling and sailing maw? E e e lo a e ih tia Rafting velah aw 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 ih a hnawk lo a ni maw aw a hnawk lo a tha khawp mai nge i chah nge nge awmzia eh engzah man nge. Um um nia a to tho a mahse nunna tana pawimawh nia to lo a ti a mahse zat chiah hre tawh chiah bik lo a a neihna a rei leh tawh a um hriata hi lo subscribe sak ula ani hi lo en chhin ula inchhir lovang pui thei khawp mai a. Chuan kan han shout out sak ve leh chho ni keini keini pawh nei tam em em lo kan inpuih tawn loh chuan a harsa a ni umm ahh chuan kan duh tawk rih phawt ang a ti hian aw he tuna kan video hi kan ti kual vel vek a ni nausel kan kalna te nen te hian kan zawm kual anga ti hian ih puma awma cycle ahh gravel bike tha lutuk turu lutuk mai te nen khan he video hi kan pawlh vel vek dawn a ni ih tum tum chu a collection ang zawngin ah kan duh tawk rih phawt ang.